Kan hotute Congress a ka thawhpui te a hmasa in chibai ka buk chauh a. Hei tukin chu ka rawn inti nalh deuh a, safari suit te ka rawn ha a, han opposition tak tak mai chuan a safari suit te, necktie te kawr chung te kan khai chuang rum mai a, vawiin chu ka rawn inti nalh ve deuh a ni. Kan President khan a rawn sawi nual tawh a, zpm sorkar hi I ngawihsan deuh rih ila, hma han la teh sia, han ti dawn ila. A thusawi nu nung nung hianin issue thar hi rawn siam a, sawi tur hi tam lutuk a, khawi atang hian nge maw kan sawi tan dawn nge le tih pawh hi ka hrethiam lo a ni. A hmasain an sawrkhar han form tan tirh khan an zei vak hi ka ring lo va, engvangin Experience nei pakhat mah an awm lo avangin tin chumi piah lamah chuan sorkharan an form ah khan an mla opposition lai a lo ni tawh. Pu Zai Thanzama te, Pu Chhuan Pu Chhunthanga Chhuanthanga te an han dah chuang ringawt a. Ka rin dan chuanin Pu Zaia te chu speaker turah ka lo ral rin ve a. Pu Chuanthanga te pawh Minister tura ka lo hual ve kha an han ti chuang a, chumi piah lamah Pu Lalmuanpuia Punte te TBC Lalvenchhunga te anmahni hi zpm pian tir apiang an nia, zpm ti zpm ve tu te an ni. Vawiin-nia an han chuang leh a. Kan thenawm pa sana siam ang mai, a pa tha than chuang rum mai ni hian ka hria. An uiawm ka ti ngawt mai. An sawrkhar kan han en a, a tira ka sawi ang khan ka rin vak lo tehlul nen ka rin aiin an la sawrkhar che leh nghal a. Hetiang em em hian an lo thiam lo dawn emaw ni le tih ka ngaihtuahna a pawlawm ngai lo. Mahni phei chu hritlang awm nain inah ka awm a kar khat dawn. Pu Duha thusawi hi ka ngaithla mai mai a, a va lo sawi hnem e aw ka ti a, ka hriat loh sawi te kha a lo ngah khawp mai a, pawisa puk chungchang a sawi te kha puk tir tura koh kan ni lo a, puk a puk tir tura koh kan ni a, puk tura koh kan ni lo an ti a, an lo puk nasa em em sia kan en leh a phek leh lamah. Thla 11 chung hian vai bel che sang ni leh 700 leh tih chuang an lo puk tawh bawk sia. Tumah an la puk tir ve bawk si lo va. An ko lohna lamah an kal a ni. Assam Rifle in a an biakin neih ve keini dawrpui Pastor bial a mi te kha khami thawm an rin lak te khan Pu Dua thusawi hi ka lo la ngaihthlak ngai lo kha ka lo ngaithla leh a. Kan sawrkhar hunah chuan Aizawl khawpui hi City of Churches, Biakin khawpui tiin kan la puang ang a ti a. Biakin khawpuia puang tur te khan mi biakin chhuhsak te an lo la tum leh bawk sia. Koh loh lam zelah an kal. Chutiang ang chuanin Kan hotu hmasa te thusawi te pawh kha a rawn repeat nasa a, sap thei chungchang a sawi te kha ka lo ngaithla leh a, ram ropuiah min hruai thleng theitu tur a ni a ti a. A hmasa mi khanin Blue Diamond min tih khum tawh bawk a, a engah mah chuan kan la hmu chhuak si lo a ti rawh u. Mau te kha kan hotu hmasa khan sawi nasa em em a, mau pum khat pawh hi Pachang pathum pu a la niang a ti a. Mahse tuna mi chuan hre tha leh deuh hret a hriak kan sawr ang a ti a. Mau hriak chu mawm vak pawh chu ka ring lo a ni. Mau hriak sawr state pawh hi ka la hre lo. Thil hi kan hmu rah nasa thei lutuk a. Kuhva te pawh hi kan buaipui nasa em em a, tuna kan siam chuan a la hre tha leh hret a. Kuhva ro siam dan hi chi hnih a awm a, chi khat chu sun dry nia pho a nia, pakhat leh chu chhuan so a nia, a chhuan sona tui hnang pawh kha lei duh tam tak an awm a ni, an ti leh a. A va nuam dawn e aw, keini khawthlang lam thin ho kha chu kuhva ngah lam kan nia. Heti ringawt hi ni lo kan ram hruai dan tur hi. Hmui Rosgulla ringawt a kan ram hi hruai chi a ni lo tih kan hriat a pawimawh. Assembly House ah ni thum an thut khan inti thei em em in thlai thar leina te chu DRH dah a ni mai kan dah. Vaibel chhe 110 kan dah a ti a. A nih leh khawiah nge tunah hian vaibel chhe 110 an dah chu awm? Khawiah nge hman hmun phiah pakhat phiah khat pawn la lei lo? Hman hleih lo tura dah te chu tu pawn an thiam ang chu. Chuvangin he sawrkharah hianin e beisei tur a awm lo. Thla 11 an sawrkhar chung hian kan ram tan engmah tih an la nei lo. Ram chu sawi loh, constituency pakhat tan pawhin pakhat mah an la ti lo. Ka sawi tawh health care scheme atan vaibel sa 40 kan dah an tih pawh Assembly House ah Health Minister in a awmna hre lo a nih kha ti rawh u. Chutiang ang chu an awm dan a ni. Anmahni awm dan hrim hrim ka en hian team work a awm lovin ka hria. Senior te pakhat mah an awm lo a, an ni rual vek a, chutah pawh tlem a la senior ho te chu nichin a kan sawi ang khan a chuang chuang an la tang bawk sia. A sawi nu nung nungin problem eng nge ni issue thar an rawn siam a ni ringawt. Assam Rifle hovin an lo check a thinrim ve awm. Mahni te khan Amit Shah te nen kan Chief Minister khan thu dun lai kan hmu a, Assam Rifle chet dan pakhat mah an sawi lo, bjp President Pu Hmuaka pawh an tluk lo. Thinrim awm hunah pawh la thinrim lo reng reng, electric in off sak mai mai ni lo, a hnam issue thil a ni. Heng te keini zawk kan lo thinrim em em a, thinrimna chang pawh hre lo. Tlangval pakhat a awm a, an chhungkua an thenawm te nen a inhau an thinrim em em a, an pa te nen an chhungkua in an lo thinrim em em lai a lo hawng a, ka pa eng nge nia kan thinrim chhan hi a ti. A chutiang khatiang chu nia te e a ni maw? Thin a va rim ve an ti ringawt. Kan sawi fe hnu pawh hian an la thinrim thei lo va nia. A mang an chhak ka ti. Chuvang chuanin kan sawrkharah hianin beisei tur awmin ka hre lo. Sawhthing an lei tur hian tuna ka rilru hi lo ti hah ve ringawt a, engvangin Kan ret zawng zawng an ti chhe vek dawn. Mahniah khanin kar hmasa khanin khita eng nge ni Sinlung Hills Council lamah te kan han campaign ve a, dai deuha kan hruaitu te chuan pakhat kan chawiina te chuan quintal 20 kan thu kan kan nei a an ti a, kan kan ching a an ti a. Quinshol dan 20 chuan za vel tal chu thar tur an inngai a ni. Nikumah khan kg ah 85 atanga 115 thlengin ret a ni tawh sawhthing kha. Tunah 90 in kan leng an tih tlat te chuan inrawlh lohna tura an inrawlh in ka hria hei pawh hi. Vai ho in an hre ve reng. Chuvangin sawhthing chungchangah te an inrawlh dan hi a bak zawngin an inrawlh a ni. A hniam zawngin rate an fix. A pawi lutuk a ni hei hi. An thil tih reng reng a tha lam pangin la hawi lo hrim hrim an thil tih hian. A bak zawng hlirin an kal. Zei lo lamah hian an zei berin ka hria. Hei diesel man an ti to a, petrol man te an ti to a. Diesel man an tih to ve leh khanin, petrol man te an tih to ve leh khan an taxation minister khan press an hmachhawn ve a. Diesel leh petrol a to avangin tuman thil man tih to loh tur a ni han ti a. A ang a lo lutuk a. Thlangra man pawh to bang chu. Thingtlangah thlangra an tah a, an rawn phur thla a, sumo ah chuan man a to alawm. Engkim hi a effect vek. Buhfai man an ti tawp a, an buhfai man to tur te pawh kha October atang chuan AMC area tan a ni ang an ti a. Kar hmasa khawlian khua ah chuanin a tawpin an la vek tawh. A card var nei ho chuan. Kan ho Pathian khawngaihna leh kan hotu zazana Supply Minister ka nih lai khan kan hun laiin buhfai kg ah cheng kua leh duli atangin cheng 15 kan ti sang. Mahse chutah chuan enge kan ngaihtuah tel chu? Kezia 15 kan ti dawn a nih chuan an buhfai dawn tal hi i ti tam ve ang u kan ti. Naupangin kg li, puichingin kg riat an dawn lai khan a man kan tih san si chuanin naupang pawh hian kg riat la rawh se kan ti a, kg riat kan lak tir a ni. Chengkua leh Duli kha an lo hman kha kum 10 chuang hman a nih tawh avangin kan ti danglam a ni. Vawinia kan sawrkhar chuan a let zaiin an ti tam ringawt mai a ni. Thil man an ti tawp a, petrol man an ti sang a, thil man a to vek tawh. Buhfai man an ti to leh a, khami chi hnih chauh kha la ni lo. Bazar ah zawng zawng pawh buhfai inrinni hmasa a kan nun a lei tum khan mutian awm lo a tia Nimin piah leia cheng 90 in a lo to leh hman ve der tawh. Thil man zawng zawng a to vek dawn. He sawrkhar hian mipui min sawr fe a ni. Bana kaih te an ti vel. Kan bana an kai lo kan chhip ah min hnuk a nih hi. An mahni lamin en hai vur a ti rawh u. An sawrkhar ve leh. Mla fund nuaih 50 in an intipung a, nuaih 50 vawi 40 chu engzah nge? Panga vawi li 20, vai bel chhe 20. Chu mai a la ni lo a, motor lehna mla ten an an puk theih nuaih 10 kha nuaih 15 in an tipung a. Mla te in zawng zawng house furnishing kan ti ve lo vang. An tih zawng zawng kha a ti nasa ber a nia, mahni in a awm zawng zawng pawhin nuai 12 chuang an hmang vek. A reng reng thu ah kan ti ve lo ang tih ti zut zut kher lo se ti mai se ka la hrethiam zawk mawle. Kan ti ve lo vang an ti kher a an ti leh vek tho sia. Mi duh ang duh ve vek tho si hian enge kalphung thar chu ni le. Chuvang chuan kan sawrkharah hian mipui tana beidawn thlak anmahni in hai vur char char a, tun hmaa Congress sawrkhar leh mnf sawrkhar laia board chairman in cheng 8000 an hlawh thin kha vawinia chuan 4000 an hlawh tir tawh. Chief Minister Adviser sawiseltu nasa ber te khan Adviser an ngah ber bawk. Tunah te phei chuanin MCS, IAS ni ngai lo reng reng Secretary level ni tur chuanin zpm nih kha ngai tawp mai ni. Secretary level te, Joint Secretary level te an tam tawh mai. Chuvang chuanin he sawrkhar hi anmahni nin hai vur a, tlema a bul lo tumtu tawh zawng zawng chu an President hlui zawng zawng ten President ni mek te eng board chairman mana maw secretary level an indah fai vek tawh nih chu lo duh khawp mai. Anmahni in hai vur nan mipui min sawr fe a ni. Thil tam tak an sawi. Kan Chief Minister ngei hian a ni lo mi mnf sawrkhar lai khan kan CM te khan not normal te kha ti deuhin ka hria. A tu zawk hi nge maw not normal ta pawh hi ka hre lo ka ti. Eng pawh ni sela hei ka sawi ang khan thul reng reng hi an duh duh hi sawi ringawt mai a. An zava hian thusawi lamah chuan grade A an nia, buhfai sem lamah grade C an nih hi. Kan Home Minister te ngei ngei pawn han zin chhuak ve khi ti lamah, khuti lamah zawk em mi an zin kha. VC te hi party dang an la tam lutuk a. Chuvang chuanin nge ni development hnai la thawh hleih thei lo a ni ti. Hetiangin politician ten la tawng chhuak ngai lo reng reng. A ang lo lutuk a ni. Tunah chuan kan CM te hi zpm Chief Minister chauh an nia. Kan Home Minister te hi zpm Home Minister chauh an ni. Kan sorkar lai chuan kan Chief Minister kha Mizoram Chief Minister a ni a, kan Home Minister pawh kha Mizoram Home Minister a ni. Chutiang ang chuanin kan hotute an function thin. Tunah chuan zpm tan chauh a ni. Nakumah February-ah kan inthlang dawn a an ti a, an tlin lohnaah chuanin Development Fund pek loh an tum. Hei maw party inthiarna awm lo party an sawi chu sawi lo ang zel a awm party chu kan president in airport kha air force ho kutah pek an tum a tih kha i do dal ang u a tawp thleng in kan do dal tur a ni tih hi ka sawi duh. Nichina sawi lai khan ka mitthla lo lang a. Kum 1997 ah 97 ah kan mi kan mla va hmasak lai khan Zoram pumpui khuti laiah thei thei te party zawng zawng leh NGO te sawmin tawngtai rualna te kan zuk nei a nih kha. An party pawh la piang ve lo tih ah khan vawinia Midang kut a pek ten tum kan do dal dawn tih kha nasa takin kan ngaihtuah ngai. Tin, chumi piah lamah Mini Hydel Project kan tih zawng zawng ni chin a chhuar chhuah te kha an pe tur a ni lo tih hi ka ngaihdan a ni. Na takin kan do dal tur a ni. Kan ramah hian hetiang ang mai maia inhralh dazing zawnga chet tum hi A tha ka ti lo. Kan mnf unau ten ai Calcutta ah Ballygunge a kan Mizoram House an hral a, eng nge kan ram hi an hlawk phah nana kan hman? Engah mah an chhuah lo, a pawi lutuk. Calcutta Ballygunge ah khuanin ar hmai tiat pawh nei leh tih khi kan nei ngai tawh lo vang. Vai rama hmun hma nei te har teh lul nen kan hotu hmasa ten a sual an lo sual chhuah kha a hralh zawngin maw? Chuvang chuan kan do dal a ngai nasa. An duh dun sawi a, an sawi zawh hnuah ka sawi a ni lo an ti leh a, an kalphung hi mak ka ti. Ka sawi a ni lo reng reng an ten sawi lai an rawn ti lang leh bawk sia. Han sawi sak pawhin ngai lo mahni leh mahni thu inchhang an sawi a ni berin ka ria. Chutiang chu kan sawrkhar awm dan hi a ni. Chuvang chuan venpui an ngai nasa hle mai a tih hi ka ngaihtuahna a awm a. Zpm sawrkharah zet chuan opposition nih hi a khawhar thlak loh ti rawh u. Chuvang chuan theihtawp kan chhuah ang a, kan tang tur a ni. He sawrkhar hi a tul a nih chuan kan support ang, a tul a nih chuan kan dodal ngam bawk tur a ni. Kan duh tawk dawn tawng a, thusawi tur hi tam si a, hun a tlem thin si a, a inthlahrun awm deuh a, ka rawn sawt kat vak a ni. Ka thinlung a awm zawng zawng pawh ka sawi se seng lo e. Eng pawh ni se, hei kan chanchin dawn tharah phei chuan ka chanchin hriat hnuhnung berah chuan tunah hian Bjp mla Pu Beichhua hi Delhi-ah Pu Duhawma kan siam te nen a awm mek a, bjp hruaitute nen a indawr mek a, Deputy Chief Minister hi in nei mai thei min ti. An tih ngam loh chuan bjp in an hrek ang tiin hlau bawk si. Vawinia hian indawrna a kal mek tih hi chiang takin ka hre thawi a. An rawn tlawm haw dawn nge i lo thlir ang u. A tawp berah chuan kan Hmar unaute khi tilaiah Sinlung Hill Council te an inthlang mek a. Kal pawh an awm nual kha nichinah kan President te paw'n han kal a, hmannia kei pawh ka han kal a, chalfilh bial bial li chu kan fang chhuak vek a, kan hlim khawp mai. Mahse, kan phur ang em em in a chet theih loh ve thung a, engvang maw? A bial a tea chhungkhat lir an in candidate mai bawk sia, party han tih viau khan kan ti chhiang tih kan hlau bawk sia. A lum tawk a ai deuh ngaiin ka hria. Mahse kan chance a tha tih kha ka sawi theih tawk ni rawh se, ka lawm e.